Chanchin Tha Johana ziak bungruk chang 66 leh ruk sarih ruk sarih kha kan thupui tur hi a ni. I lo ngaithla ang ruk ruk atangin. Chu veleh chuan a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan Isua'n 12 te hnenah chuan, hei hi a zirtir 12 te kha a ni, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Mahni lawkah Project 400 a ni em? Tunah hian Project 120 ka hrethiam chiah lo. Chuan zanina ka thusawi hi tunlai tawngin ka thupui hi a relevant tawp a ni. Kal bo in duh ve em? Lal Isua zawhna kha kan chhang dawn nia. Timothy hnena lehkha thawn pahnihna bungli changkua i ngaihthlak chhunzawm ang, changkua leh changsawm. Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thesalonika khuaah a kal ta si a, tih thleng kha ni rawh se. Chuan kha chang pahnih kha kan suih zawm lawk anga min lo hrethiam ul angin a indawt chu ni lova tihian kan haw hunah kan ngaihtuah zui dawn nia. A hnuhnung kha kan sawi hmasa ang e. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a. Nangni pawhin kalbo in duh ve em? tih kha ka sawi nawn leh ang. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a. Lal Isua'n, Nangni pawhin kalbo in duh ve em? A tih kha. Ai, Lalpa i hnen lovah khawiah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm tia Peteran a chhan ang a, kan chhan theuh theihna turin a thu thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai anga ka tawngtai chhungin khawngaih takin a remchang apiang i lo ding ang. I tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak, Noa dam laia thil awmzia leh Sodom khua ang maia mahni nawmsakna ngaihtuah a tha lai tam tak ten rinna bansan a, kan Lal Isua leh a taksa Kohhran an hnuchhawn mek laiin Chhinga veng Kohhrana thalai rualte Evangelical Week hmang thei a, tin zaninah pawh mi heti zat i hnen ata kalbo tum lo hmel min hruaikhawm hi ropui kan ti a, lawmthu kan hrilh che a ni. Zaninah hian Lalpa he Evangelical Week kharnaah hian Evangelical Sermon Lal Isua min pek Zawhna ama thusawi ngei kan tarlan tur hmang hian thinlung tin fang la, Lalpa khawvel a rohlu ber Lal Isua hi lungsi taka kan zuia a rawn kan bawl duh na tura kan thinlung chawk thotu atan i thu hi min tihnun sakin mal min sawmsak leh ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A lawm awm ei thu ang u. Rei sawi ka tum lo a, amaherawh chu awmze nei deuh a thusawi ka tum a ni. Muthlu duh te kan lo awm mai thei a, ka inkhap reng reng lo va, amaherawh chu kan muthluk hmain thil pathum sawi lawk ka duh a. Tunlai Kristian thalai te harsatna hi Pathumin ka khaikhawm a, in pawm zawng a ni ve em? Min lo amen pui ve em aw? Ka phak ang tawk tawkin tunlai Kristian thalai nun hi harsatna kan nei hi enge ni tih hi ka zir thin a. KTP chauh ni lovin Kohhran pawl dang thalai te leh tin Mizoram pawn thlengin khawvela tunlai Kristian thalai te hian harsatna kan neih hi hlawm thumin ka khaikhawm a ni. Chu chu kan sawi lawk anga in pawm zawng a ni ve emaw? Pakhatnaah chuan a tak tak pawh lo hi kan problem a ni. Lo haw su aw. A tak tak pawh lo, Isua hmu tak tak lo. Tunlai tawngin Christian by birth hei khua leh tui hi pian hian a nih tawp thei a, Indian citizenship te pawh hi tin American te pawh a ni tho mai. Kan Mizo thenkhat khuta engemaw zuzi ram nau an neih te khan citizenship an nei nghal mai a ni. Tunah hian Kristian chhungkua ah kan lo piang a, Hindu family ah kan rawn piang chhuak lova Kristian kha kan ni ve tawp mai a ni. A tha ka ti lutuk. Amaherawh chu rawngbawlna tak tak thawk tur leh thlarau nunna tak tak nei tur chuan by birth kha khemi pian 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 avanga Kristian chhungkua lo pian avang ni lovin Keimahni thinlung tak a thlarau a spiritual birth, born again, Christian nih kha ngai a ni. Chuan chumi kan sawi duh chu piangthar tak tak lo, hmu tak tak lo, Isua hmu tak tak lo hi, a tak tak pawh lo hi. Chu chu percent chu kei a lo sawi chi a ni lo va, chumi chuan min ti buai em em mai a ni. Kan han infuih kal dawn thin a har em em mai a, chu chu kan ram chauh hi niin ka hre lo va. Min lo hrethiam ulangin Christmas leh kum thar khanin rawngbawlin Singapore ah ka han kal a. Asia rama khawpui changkang leh fai an tih thin hi ka hre thin a, ka vawi khat kalna a nia, ropui ka ti khawp mai a. Chuan an hmun hmaah khanin hei mi sap Christian sul hnu hi tam em em mai a ni, keini pawh kan inkhawmna biakin te kha sap sap kut chhuak te kha a nia. Ka sawi duh chu khatiangah khan Kristianna in nasa takin a influence ang chu ka tihna ka lai khan khatiang ang ni lo maw dal i dal deuh deuh kha an lo tam em em tawh mai a, nakinah te pawh han sawi deuh te pawh tha mai theiin ka hria a, Buddhist an tam ber a, pahnihna Kristian ni thin kha pahnihna pawn ni phe an ni pha tawh lo va, pathumna an lo tla thla tawh a, pahnihna chu non-religious ho khan ni tawh a ni, sakhuana engah mah a ngai lo kha. Chuan tunah hian khawvelah hian kha khan pung chak em em a ni, nakinah rim chuan ka la sawi dawn a ni. A tak tak pawh lo hi chuan bo dawn a ni. Evangelical Week in hmang thin a, tin tunah hian nia in Central Committee lam te pawh hianin a ngai pawimawh ta niin ka hria, ka lawm em em mai a, kan KTP hi Evangelical deuha kal kan tum niin ka hria, ram pumpuiah hian Evangelism Sasel te Committee, Sub Committee te kan nei a, Evangelical Night te hei kei pawn ka hmang hnem ve ta khawp mai kumin ah pawh hian. Chutiang ang kan han ni chu lawm awm a, chuvang chuan Evangelical Sermon ka sawi dawn ka tih khan zanin ah hianin KTP member duh tak a tak tak i pawh em tih hi Evangelical deuhin zawhna ka rawn siam a nih chu. Chu chu kan problem kan harsatna a ni pakhatna. Sawi thui lo vang aw. Pahnihna ah chuan Tui lai rap hi kan harsatna lianpui a ni. Lum lo, vawt lo, hmu lo, pianthar dan dik lo pawh ni lo. Amaherawh chu hlang deuh maia ka Pathian leh Kohhran tana in commit duh miah lo hi kan awm a ni. Chu chu kan buaipui hi a ni. Entir nan ka sawi thiam dan chuanin ke lehlamin khawvel kan rap a, chuan kan han hlang lut dawn a kan pumpui khan kan ngam miah lo, a chhan chu vanrama awm kan ring a, hremhmuna awm kan ring a, tin Christian Society a kan awm avangin Kohhran leh Pathian kha chu kan zah deuh rauh bawk sia, chutih lai chuanin Helamah a kohhran leh thlarau lamah khan malsawmna dawng hak khawpa Pathian han pawh tur khan kan ke lehlam kan phawi leh ngam chuang si lo va. Tichuan engemawni occasion engemawni a lo awm a, chutah chuanin khawvel mite tih ang kha kan ti leh mai a ni. Min an hriat dawn lo chuan premarital sex hman kan hre lo va, tin drinks han tih zawk te engemawni weed thil chi hrang hrang leh cool Tin, chu mai ni lovin eng emawni khawilai picnic spot leh hmun nuam deuh hlekah kan programme a khawvel deuh chuan maw ni china kan tantuina a chhiar anga Krista chanchin zahpui lo a huaisen taka han din tlang kha kan hreh tlat mai a, khata khan kan ke kha han phawi lang e kei chu cross ka vuan tlat dawn han ti tak tak tum tum pawh tum vak lo chuan hei a mawi tawk vela Kristian maw khatiang anga kartawn Lal Isua huat em em mai Laodikei Kohhran hnenah i lum emaw i vawh emaw ka duh a ni a tih kha lum lo vawt lo hi tunah hian khawvel nia chhinga vengin ni vang a ni miah lo a ni hei ka sawi tunlai chu ka vei lutuk a ni tunah hian kan harsatna lianpui a nia chu chu rawngbawlna kan han ti tak tak. dawn a, min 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 tibuai, keimahni kihhnawkah kan tang tlat mai a ni, chu chu kan buaina hi a ni. Chuan zanina ka thupui tur hi a pathumnaah chuanin khawvel mawina, khawvel hipna hnar zo ngang tawh lo hi tunah hian kan problem chu a ni ta a ni. Tunah hian Chhinga Veng Branch member hi engzan nge in nih aw? Tunah chuan kan branch KTP pawn hei zanin atangin group in tih sia kan tia kumpui ling letin theih tawpin a hruaituten thanem an ngai member hip khawm an tum mek a, zanin atang hian tun kar zawng hian bei veng a Kun Pathian ni ah phei chuan in Kohhran ah zaipawl in tih siak nen Kohhran pawh in kan duat lutuk a kar leh ah Inrinni zan ah phei chuan Kohhran hall ah Kohhran inkhawm kan ti anga group in tih siak na an item kha tih tir kan tum a ni. Chutiang chuan Kohhran committee ah pawh kei pawh in tan kal la nasa ve a ni. Chutiang chuan i khawvel hipna i hian nasa takin min hip a, amaherawh chu maw thalai i hei tih i Hnar zo tawh lo i ti mai ang, i khawvel ina a pawh kal tlat tawh hian awm a ni. Chu chu tunah hian kan harsatna lianpui chu a ni ta a ni. Ha thuma hruai kha ngaihtuah zui ila, kan nih loh ka beisei a, chuvang chuan he message urgent lutuk khi ka rilruah Pathianin a dah a, thawhtan zan khi ka awl mang lo ve tlat kei hi. I ka inhmeh tawh lovin ka hria, zah te pawh hi ka zak deuh rauh maw? Thalai zinga va din hi va din va ding hang leh eng ringawt teh ang tih kha dik tak chuanin insitana ve tawh a ni. Amaherawh chu sawi a ngai a nih ka ring, ka sawi zel dawn. Chu chu tunah hian min hnuk tu lianpui pathumah khan kan lo awm ve nih chuan sengkhawm hna thawk turin inzingah hian ka lo kal ta a ni. Chuan mak inti mai thei a, tuna ka sawi kha mak lo lutuk, Bible sawi lawk vek kha a nia. Hei tunah hian tunlai thil awmzia rawn sawi ka tum lo a, amaherawh chu kan hre vek a tiro. Hei international politics kan hria a, hei i Pu Trump an maw i submarine warhead keng tel tel missile eng emaw ni a rawn chhawp hnai avang khan tunah hian Russia nen a inkar a tang em em a, Friday ah an inbia a, a flag nge ni engmah i awmzia nei rih lova chuan India pawh in tunah hian kan tuar mek a. Tunah hian kan bungrua a chhia a lak hi turu a nia aw, 190 in an ti pung ta a nia, hmain 25 tun hnaiah 25. A hmelma bera kan ngaih China aiin 21 in kan 20 velin kan kan sang a, tin Pakistan ai phei chuan 31 in tunah hian tax min lak a hi sang tawh a ni. Tunah engtin nge ni zel dawn? Khawvel hi maw a buai lutuk a ni. Tin hei Gaza crisis te tunah hianin a ni dawn chauh, 2023 daih tawh a ni em kha i khata nikum hmasa tawh a i Hamas hovina Israel an thah avanga buaina kal hi a nep dawn miah lo a ni. Hei hi evangelist thenkhat phei chuan hnam dang evangelist te phei chuan Armageddon indona intanna tur a ni tih hi a tirah khan an puang miah miah mai a. Hetah Jeremiah ten Ashkelon leh Haga nge ni Gaza i chhiat tur thu an sawi zawng zawng te hi ke pawhin ka lo zir ve vawi 25 vel Gaza chungchang khu sawi a nia Bible ah hian ramri sawi nan a hmang tam ber a Amor chu zawl nei ten an an sawi an sawi khan chhiatna rapthlak a thlen tur thu khu tuk khemi hi zawl nei ho sawi hi a niang an ti tlat a then chuan chutiang a nih phei chuan tunah hian kan hun hi engtin emaw hian a awm a khang zawng zawng te kha ngaihtuah chungin tunah hian tuna kan harsatna kha Bible sawi lawk a nih avangin Tunah hianin theihtawp a he thu hi sawi darh a ngai a, ka sawi thiam lo pawhin in thiante hnenah pawh lo titi pui teh u. Evangelical deuhin tunah hianin rawng i bawl teh ang. Pahnih khat chauh kan sawi ang chu. Timothea hnena lehkha thawn pakhatna bung li chang khat chang hniah khan, Nimahsela nakin hunah chuan mi thenkhat te chu mi dawthei te vervekna avangin hruaibona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin rinna an la bansan ang tih thlarau chuan chiang takin a sawi a, tiin Paula hian Timothea a hrilh a ni. Thalaite hnena thuchah a va hrilh chu a ni ta a ni. Ka sawi nawn leh ange. Rinna, hruaibona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin rinna an bansan dawn nakin hunah a ti ta a ni. Chu chu tun hun hi ni thei em? Tunah hian kalbo an tam lutuk tih ka rawn sawi dawn a ni. Kalbo in duh ve em tih ka rawn thlan chhan pawh kha a ni. Rinna bansan hi an tam lutuk a ni. Pathian leh Kohhran ho i ngaisang miah tawh lo hi tunah hian an pung chak. Kan Kristian ram, kan ramah ngei pawh hian an awm a ni. Social media te, print media te tunah hian kan hun lai han ti ve ngial ilangin kan tlangval ve lai te ngaihtuah chuan tunah hian Kohhran te hi kan zah tawh mang lo reng reng a. Sawisel ena kan en loh hi tunah hian kan bei bawi bawi tawh mai a ni. Pawi kan ti lo reng reng. Chuvang chuan khatiang hruaibawna thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsak a, rinna bansan hi thlarau chuan a lo thleng dawn tih chiang takin a sawi tih kha in duh leh kan sawi nawn leh enge Timothea hnena lehkha thuan pakhatna bung li chang khat atang khan in lo chhiar dawn nia. Chuan pakhat chauh ka sawi leh anga Tita Tita ni lovin Juda Juda lehkha thuan bung a awm lo a, bung khat ti mai langin bung a awm lo a, Juda chang 18 ah khan Hetah hi chuan nakin hun ti tawh lovin hun hnuhnung a rawn ti ta chiah a, hei phei hi chu a tunlai lutuk a ni. Ka rawn sawi zawm lawk ang aw, a tunlai lutuk a. Juda lehkha thawn chang 18 ah chuan hun hnuhnungah chuan a rawn ti ta chiah mai a ni. Hun hnuhnungah chuan Pathian ngaihsak lo lam a tunlai lutuk ka tih chu. Pathian ngaihsak lo lam anmahni chakna ang zel a awmin tih hi. Tunlai chu hei hian ka rilru pawt tawp, thalai nun ka thlir a, a dik lutuk. Ka sawi nawn leh ang. Hun hnunungah chuan Pathian ngaihsak lo lam, anmahni chakna ang zela awmin nuihsantute an lo awm ang tih in hnena an sawi zia kha tih hi kan kan sawi nawn leh ang aw, ka bai hat deuhin ka hria. Hun hnunungah chuan Pathian ngaihsak lo lam, anmahni chakna ang zelin hei hi right, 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 hei consumerism te an tia. Eh, khatiang khan hei tunlai hianin nangni chin ni lovang hei thalai vir lutuk khi maw hei i i a hei record te ni sawi thusawi hi fimkhur hi a ngai tawh a, mahni chu Aizawl khaw Hnai deuhah hian rawngbawlin kan kal a, min hrethiam u langin in a hahchawlh te ka duh a, chuvang chuanin kan lang mai ang, i chaw pawh kan ei lo mai ang, kan hawng a tiin vawi li kha kalkawngah khan Pathian neiin ka vei a ni maw, zingah kan kal a, zanhu banah kan hawng leh a, kan kal leh a, zan inkhawm banah kan hawng leh a, Pathian niah khan maw i dawr inhawng hei i a tam lutuk. Mai a ni. Tikhan Pathian ni serh kan tih te eng chin in nge thu hran in thununna te kan kalpui dawn kan ram hi ka ngaihtuah nasa lutuk ni customer awm lovin khatiang ho kha a awmzia chu kan vi lutuk vi kha eng dang ni lovin kan vir tihna a ni. Hei thalai tam tak phi chu nangni chin ni lawnga zana chaw zawng chi sazu ang mai maw ri ṭam reng mai ang kha hei kha khi chuan mak ka tih leh deuh chu Hun hnuhnungah chuan Noa damlai thil lam zia bawk khan nupui pasal a ni nei, an ein an in tih te kha sap tawng Bible ah chuan restaurant a ni. Khatiang chi te kha tunlai culture te hi ka ngaihtuah maw, a relevant ka ti lutuk a, i thil ni thei a ni tawh angem? Mahni chakna ang zela awmin nuihsantu a ho e tih tlat te, hei revival speaker ten It's my life tih phei chu Mizo tawng ang maiin min hrilhfiah tawh a, thusawitu te tam takin an sawi tiro. Ka nun a ni tih tlat mai chu mahni chakna tih ngheh tum avang a nia kan chapo em em maw? Tumah kan ngaihsan lohna chhan te pawh hi mahni chakna tih hlawhtlin tumna vek. Hun hnuhnungah chuan mahni chakna ang zel a awmin mi tam tak te chu Pathian ngaihsak lo lam mahni chakna ang zel a awmin nuihsan tu ho lutuk KTP lehkha zirlaiin a tul lo maw? Tikhan foreign ah degree a la Ngaihsan awm tak tak anga lang philosophy mak tak tak rawn hawn nuihsantu kal bo hi hun hnuhnungah an tam dawn. Dik tak chuan tunah hian Evangelical Week kan hman hian a sawt vak lo pawn hreawm in ti mai thei emaw kan hruaitute in tukhumah khan tlemin nui deuh ru. A hlawk a sawt vak lo pawn nui deuh ru. A chhan chu eng emaw ni hi a hnai ni ang tih hi rin tur a ni. A a ulh zawngin lam miah suh khi chu ka thiam tawh. Rawng kan bawl ang, kan bei char char ang, tin kan tlem, a tlem zawk kan nei ang, tin a ṭhing zawk deuh i nge ni i khawvelah pawh a inla high class lo deuh kan nih pawhin kei chu Bible hi tunlai chu tihian kan pawm vel ṭhin a ni i over min lo ti suh aw. A chhan chu Tifuh hi ka inti lutuk a, Bible hian khawvel hi pawt kal dul dul, hei tuna climate change an tih te, khawvel hi chana chapir a boral mek tih te hi in ngaihsan em em Korean ho te pawh khian maw Jungkook a te hianin Saberek an lo nei ve nih dawn hi ka tia, Saberek a khuang kaih englai pawh hian khawvel an thleng reng mai a ni, Chhattisgarh ah mahni lawkah te hei tuna an Himachal ah maw ka en thin a, A rap thlak lutuk ka ni tikhan maw i chirh in tikhan kawr te rawn tia khawp a khua khua ten an bo a khatiang khan hi chu i ram changkang eng in settle tha lutuk tawh ah te pawh khan hetiang khuarel chhiatna nasa em em mai lo thleng te hi unau duhtak te u thih tawh chuan khawvel te hian awmzia nei miah lo hmeltha deuh in awm em thih tawh chuan awmzia nei lo. Fiamthuin ka sawi thin, kuang chhunga lak tak khi ka hre lo reng reng. Chuan Chung zawng zawng chu Bible in tikhan a lo sawi a maw? Ih hei ka hlauh deuh chu kuang chhunga gym kal thang sek sek deuh a thih te hi hlauhawm deuh a nia. Thih tawh chuan maw awmzia nei miah lo khawvel hian chu chu nia tunah hian chu hemi ih Chhiatna khuarel chhiatna lo thleng thin te hi maw tumah hian an pumpelh a rap thla chu indo te chu thuhran ni ta se sawi dawn ila in tiraw hei tunah pawh Taiwan leh China inkar chungchang te Pakistan leh India chungchang te Ukraine Russia te chu thuhran lo ni ta se Gaza leh khumi Middle East chungchang ah te hi tunah phei chuan Benjamin Netanyahu hi Pharaoh ang mai a khauh dan hi khawvel hian an dem luih luih pawn tih ngaihna a awm lo tawp. Chutiang chuan tunah hianin hei Trumpuia lah tu lulh reng bawk sia, khatiang ang khawvelah helaiah a cha khat tawkin Kim Kima lo lang ve leh a, Kim Jong Un-a. Khatiang khan khawvel hi khati zawnga ngaihtuah pawh khan buai nuai nuai hi a awm a ni. Chuvang chuan Bible hian khawvel hi a pawt kal dul dul a, chutih laia keini engmah ni mang lo, mi bright lutuk lo ten Bible kan lo nei hi chang chuan ti hian kan ti vel thin a, kan lung hi a awi hliah hliah thin a. Miten engpawh sawi se a nung tih ka hria a ti a, tunah a tlem zawk kan nih te hian Evangelical Week ni e khati khawp khan kan kal a, ngati nge kan phai leh tak vek mak ti su. Thil thleng tur a nia. Amaherawh chu zanin ah hian min ti than hnem ngai em em chu a bo pawl ah kan tan hi hlauhawm lutuk avangin sengkhawm hna thawh a ngai ta a ni. Chu tunlai hian mahni chakna anga an tih dawn an tih duh vang a ni. Tunah nihna takah chuanin tunlai khawvelah hian maw i Sakhuana hi hnawk tiin tam lutuk Kristian chauh ni lo hian sakhua dang kan tih Muslim, Hindu leh Buddhist kha tiang sakhua hrim hrim hi ngati nge i mihring kan induh te chuan LBGTQ khawvelah te chuan opposite sex te chu kan inrem tih te chuan enge sex hman kan duh a ka nun ania kan rem tih te chuan enge pawina sakhua in min khap tlat chu chu sakhua dang pawh an khap tho a hnawk an ti em em mai a ni. Pathian ngaihsak lo lam, sakhaw ngaihsak lo lam, mahni chakna ang zela awmin nuihsan tu. Chu chu tunah hian mak lutuk chu maw atheist ni chiah lo, tunah hian mi laklawh an pung dur dur mai a, chung chu tute nge kan tih chuan agnostic ho, agnosticism ho ina thurinah chuanin Pathian awm tak tak leh tak tak lo hi mihringin kan hre pha tak tak lo ang lutuk kha philosophy kha tuman hremhmun an la hmu lo va, report tu Pathian pawh hmuh theih lo va nia, risk vek. Chuvang chuan thil may be or may not be a innghah kha awmzia nei lo. Pathian awm ka ring lo pawh ni lo, a awm tak tak leh tak lo pawh hriat phak a ni lo. Chuvang chuanin duh dan a awm tur ka mahni nun hi kan ta nia tih kha agnostic ho thurin chu a nia. Chumi group ho chu tunah hian an pung dur dur mai a ni. Tunah hian in duh chuan lo en ve ulangin The Global Religious Landscape ina tarlan dan chuan Christian percentage hi decline nasa lutuk a ni tunah hian. He tunlai phei chu sawi ka ching a, kan KTP ve vang lai kha nineties chho kha a nia. Khatih lai kha chuanin tunlai angin internet access theih chu a hla lutuk, lehkhabu bak engmah rawnna tur source kan nei lo. Ka source chu in hrin chuan in in hre ve mai in in la in rawn hre vai pha mai thei a, khang kha tunah chuan in mamawh tawh lo lutuk a, World Fact Book tih te kha ka lei thin a rawn chhuah piak hian chhan chu Christian stati Religious Statistics kha ka duh vangin ka notebook hlui ka en thin a, 35 a ni char char a, 22 2000 ah khanin 34 velah a rawn tla eih a mahse a kha kha nge ni a nghet rei lutuk a ni mahse maw tunah hian Mak lutuk chu a tla hniam dur zawih zawih mai a tunah hian chu The Global Religious Landscape a nih chu ka source chu. Tunah hianin 33.74 ah a tla tawh a ni. Chuan khami ka lehkhabu hlui ti mai ka note sermon note hlui a ka lo ziah ve chu Islam sakhaw zuitu Mosolman kan tih hi 21% a ni ngar ngar a, tunah hian maw 24.9 a ni. Tunah hianin Hemi religious growth rate an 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 predict an sawi lawk dan chuan khawvel hi a awm reng a, 2050 ah chuanin Christian aiin Islam hi an tam tawh dawn an ti a ni. Chu pawh chu convert an ni lova, an piang pung nasa lutuk a, an nei hi a chhan chuan sakhaw danah mipa pakhatin hmeichhia nupui pakhat ai tam nei a phal avangin an piang tam hrim hrim a, Christian kan peng piang tlem bawk si a. Khang zawng zawngah khan tunah hian Pahnihna kha Islam an nia, pathumna ni ngar ngar thin Hindu kha tunah hian pathumna an ni pha tawh lo va, Hindu an tam lutuk, an hrang lutuk tunah hei RSS te kan hria a, tirawn hmalak dan hi an pung nasa lutuk, amaherawhchu chu pathumna an ni pha tawh lo va, an tlem ta an ni tlem lo ve, a chhan chu rawn hrang chak deuh mai a awm a, chu chu tunah hian kal bo ho kha maw nichina kan sawi sakhaw ngaihsak lo ho kha mahni nawmsakna, mahni chakna ang zel a awm a Pathian ngaihsak lo, Pathian ngaihsak lo lam mahni chakna ang zel a awm a nuihsantu kha tunah hian an lo pung chho ta a ni. Khaile Tariat a ri chho dawn a tihianin kan sawi ange. Chumi khawvel chu tunah hian kan khawvel hi a ni. Chuan pawimawh em em tur chu Pathian hi a awm tak tak a, hremhmun te hi a awm tak tak a, vanram te hi a awm tak tak dawn a. Hun hnuhnungah hian Kohhran hi a nung dawn lo va, evangelism sel hi a chak dawn lo va, engtin nge i hriat min tih maw? Kan sawi lawk ang aw, Lal Isuan Lalpa i lo kal lehna leh khawvel tawp hun tur chu min hrilh teh chhinchhiahna an tia Mathai bung 24 ah khan chuta a sawi chu indo thu thang te in la hria ang ram hrang leh ram hrang an indo vang lir ang hi ngang tram a tlang khang a sawi sawi chuan tehkhin thu chi hrang hrang a rawn sawi talent tehkhin thu te ka rilru khawih deuh mai tun lai hian a awm a chu chu nula thianghlim sawm tehkhin thu kha sawi ta a ni mo neitu lo kal a tih kha Krista lo kal lehna tawtawrawt rawn rik hun tur kha a ni a tah chuan Nula thianghlim sawm kha min lo en ula tia sawi kher hi ka duh a, a a fing panga an awm a, a a panga an awm a ni. Chuan mo neitu a lo kal dawn tak tak khan Lal Isua teh khin thuah khan a a ho kha an mu thlu a ni. Ka ding lamah hian a fing aw. A a ho kha an mu thlu vek mai a, a fing erawh chu an mu thlu tho. Kha tak kha ni ka sawi duh chu. Bible kha lo chhiar mah ro, a fing pawh an mu thlu vek. Hei hian ang e entir ang tih hi ka ngaihtuah a, tuna kal bo hi an tam ang a, Kohhran hi a nung lutuk lo vang a, maw Lal Isua sawi a nia teh khin thu kha. Revival te hi Krista lo kal leh dawnah hian maw a thleng lo tawp ang tih hi ka ring ta a, hun khir a thleng dawn. Nimahsela, tawp thleng a tuar pei piang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang lo chhiar mah ro Mathai bung 24 hnih nga bawr Lal Isuan hun hnua lo kal leh dawn hnai khawvel awm dan tur a sawi kha Noa dam laia bawkin an ein an in ang chu e khatiang khan nupui pasal an innei ang khawvel hi tian a chak em em dawn Pu Rokunga khan a lo phuah a ni kan khawvel nia kin hunah leihlimna a chuai ang a mawina leh ropuina zawng zawng an lo ral vek tawh ang a tawtawrawt a lo rik hunin Lal hmel a lo lang ang Kha a ti ta. Khata Pu Rokunga'n zanina ka rilru a awm thiam deuh maia a lo phuah daih tawh chu thuhriltu leh zaipawl zawng zawng an lo reh thuap tawh ang a tih te hi ni hmel. Nula thianghlim sawm teh khin thuah khan Kohhran hi a nung viau dawn lo, evangelism sel hi kan chak viau dawn lo, kan chak vak lo te khan tang tlat ru, khawng tlat ru. Beidawn miah lo tur a nia. Chuvang chuan i thuhriltu leh zaipawl zawng zawng an lo reh thuap tawh ang vanin khawvela au vanga lal hma ding turin tih kha a ni. Khai le, ka sawi duh e, ka ka ti tawp dawn hnai ange. Kan thupuiah khan lut ang aw, rapthlak a awm turu thu hmahruai chauh ang a la nih chu. I amawra chu thu hmahruai kha sei deuh a nia, tak hi tawi te in kan chang in nghahna kha mipui sang a hrai a nia. I Johana bungruk kha mipui sanga changper panga leh sangha pahnihin Lal Isuan mipui singkhat sanga keimah chhut dan chuan a chhan chu patling chauh an chhiar a, hmeichhia leh naupang an chhiar tel lo va, singkhat sanga vel chu ni turah ka ngai a, a pui lutuk a ni Lal Isua kha engtin a hmangaih a lainat mipui kha hrai a ni, min hmangaih keini pawh. Amawr chu a tir a ka sawi kha a tak tak pawh lo chhang leh sangha buaipui chauh kha an bo vek. Mak lutuk asin, bungruk, Johana bungrukah Lal Isuan mipui sanga hraiah bungruk a la ral hmain bung sarih kai hma hmain chhang leh sangha ei ho kha an bo vek. Isua hian ka lainat ang reng, ka lainat phak a nia ka hre lo va, Isua hi khawngaihthlak a chhan chu maw a duhsak tehlul nen amah zui peih khan awm tawh lo va, chuan an kal bo ta vek sia tichuan Lal Isuan zirtir 12 te hnenah khan Bible ziah bak kha ka rilru a awm ang kan sawi lawk ang a, khawnge an awm tak vek thawm Jacob Lalpa nia an kal bo vek tawh ngatinge chhang a awm tawh lo va. Sangha awm tawh lo a, min lo min lo hrethiam ru aw, nangni chu sin ni kher lo ang a. Dik tak chuan Christian Society ah hian KTP te hi maw hmu tak tak lo pawn KTP loh ai hian tam tak tan chuan a hreawm zawk, KTP loh aiin a nuam zawk asin. A chhan chu kan bialnu chhungten KTP a kan inhman loh chuan makpa atan min it dawn lo tih a lang reng. Tunge Mami lo leng kha aw englo LK a nih kha enge enge a a ka nu hei a hmingin group ah i OB te ni ve an ti chuan aw a tha ang tikhan lo inkawm ru aw kan hmu ange an ti hmak mai ni maw tikhan chu ka sawi awmzia chu kan society ah hian eng ang mi nge tih hian an an profession lam kha chu thuhran lo dah ta ila e a fel khawp mai kohhran a inhmang tih hi maw hei te hi Pathian min chawimawina a ni. Chu chu Pathian min pek a ni. Amaherawh chu a tak tak Isua hi kan hmu em, chhangah kan buai em tih hi dik tak chuan inleng nei, inleng nei, inleng tur nei vak, hmu vak lo lo haw suh aw nula ho kha tan chuan KTP thawhtan zan hi nghahhlelh awm deuh asin maw? Chuan en ngut ngut kha chu kan inthlahrung ve a, biakinn kawt velah a lo kal zan zan tawh kha chuan he han ti vel a, biakinn kan lut te pawh kha a pawi ti su, i ler kawh lutuk chu tha lo a, mipa lam han melh zeuh te a pawi mai lo a inkhawm em awn tih kha a lo thut khan a pawi reng reng lo khang te kha nuam ve lo maw chhang tlang a nih kha. Kha kha ka sawisel lo a nia aw Isua tihpun a nia. Hmun danga inngaihzawn ai chuan mipa tan pawh tiro kan va message thin a, mi rawn reply bawk si lo a, mawr chu hmel hmuh ve kan duh bawk sia. Thawhtan zanah kan han kal a, hmeichhe lam kan hawi a lo eng ut sia maw? Pui deuh nia khang kha maw? Sangha an nih kha. Tunlai chu tikhan ka rilru a awm tan. Chuan khang kha i a tha lutuk. Ka sawisel lo a ni aw. Kei chhang leh sangha ei tam pawl hi ka ning ka hria mi chu ka tluk lo mai thei a, nikum phei ka chuan ka thinlung khawih lutuk khi ka hla hla duh deuh mai ka nei a. Ka Lalpa min hruaina hi thuin ka hril seng dawn lo, ka zai leh ka ban phar te pawhin a hmangaih an hril zo lo tih a chang hnihna kan sak hian ka tap zawih zawih. Hmun danga rawn ka bawlna pakhatah hian mak lutukin kan ka tawn ngai tawh lo tur thil te hi ka tawng a. A malsawmna ka chhiar seng lo, ka mamawh chitin min pe, lamtluang zim leh thim ka zawh lai pawhin a hmangaih banin min kai tih phei chu a dik lutuk a maw chhang hi ka nih loh tur hi kan inhnem lutuk a, ka ka chan loh tur te hi Kohhran avang hian Pathian leh Kohhran avang nangni pawhin ni ve ka ring. Khang chhang leh sangha kha maw Lal Isua tih pum kha a tha a maw ru chu malsawmtu i malsawmna ni lovin nangmah zawk malsawmtu ka duh che, thil petu i thil pek te ni lovin thil petu nangmah ka duh che. Pawimawh chu Lal Isuan heng chaw dang ral um hian phuai phe suh u tih kha a hma a sawi sawiin in lo chhiar chuan ngaihnawm in ti ngawt ang. Ka taksa hi in ei a, ka thisen hi in in loh chuan nangmahni nun in nei lo, chaw dang ral a nih hi chhang leh si sangha tih pun hi chu Isua khan a sawi mawlh mawlh mai a ni. Amaherawhchu chu an hrethiam thei lo va, tah chuan a hlauh ang ngeiin sangha leh chhang an awm lo chiah a maw, an bo ta vek mai a. Isua rilruna khan Petera te ho 12 te hnenah khanin a zawt ta a ni. Zanin chu ka i ka hun chan hi a fuh tawp, a chhan chu week kan khar dawn. Tunah hian maw a World Bank Road leh inkhawm ngai lo te kan va vai a a tha lutuk kan ti zel ang. Khang ho hnenah ni lo khan active member te hnena zawhna rawn keng turin Pathianin min rawn tir a ni. Lal Isuan a zawh te kha maw Kalbo ho kha a zawt tawh lo. A bula awm 12, zirtir 12 te hnenah khan zawhna challenging deuh mai a zawt a, a awmzia chu in duh chuan in kalbo ve thei tihna a ni. In duh thlanna a ni e. Ka mithla lan dan phei chuan an ngawi thap mai a, an chhang an chhang lawk si lo va. Khawiah maw an awm? An kalbo vek tawh. A nih chuan in kalbo ve thei in duh chuan in thu thu a ni e. Nangni pawh in kalbo min duh ve em? An tia ka mithla lan dan chuan an chhang lawk si lo a, Petera leh Jakob-a in nghawk maw? Kawpte chhang rawh maw? Ai, ka chhang sual palh ang, Thawma ka chhan tir rawh. Ai, khati la khan Lal Isua khan maw? Aw, ka mithla lan dan ni chu. Khati la khan chhan sual an hlah bawk sia. Chhang rawh, chhang rawh. Maw! Chu an ngawi thap. Chuta ngaihnawm ka ti em em chu hmuipui pu nge nge Petera a rawn tawng chhuak ta a, Lalpa i hnen lovah khawiah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awih ta hriat pawh kan hria. Lalpa an ti ta thlap mai. Isua kha a lung a awi a lawm ngawt ang. Zaninah hian mi chu an lo kal bo a ni thei e. Nang tuna active member a bula awm thin maw keini ho hi kan thinlung kan tih ngheh a ngai. Kal bo in duh ve em? Dik tak chuan maw? I hre vek. A mawi tawkin Sunday School a rawn kal leh tho a nia, enteh an che sual fo sia mahse ti chuan a rawn inkhawm ve leh ringawt a. A dik alawm, a dik lutuk. Thalai tam tak a chang chuan ka kawm ve zeuh zeuh. An thuruk te min hrilh zeuh zeuh. Rin ai hian kan kan che riau tlat. Chuvang chuan ni e, an ti ang chu Upa Nguran hmanzan a rawn sawi hrep kha. Amaherawh chu kei erawh chuan Lalpa ka kalsan lo ang che tih hi zaninah hian kan week kharnaah hian a ti tak tak chin maw? Helaiah hianin zirtir 12 te kha maw sanga nena khaikhin chuan an tlem lutuk tawh. Khang te tal kha chu Isuan humhim a duh. Zaninah hian mi chung kal bo ang, kan sawi thei lo an thutlukna a ni, kan hmangaih lutuk, kan vei zel ang kan tawngtai pui ang. Amor chu Lal Isuan sawm te chu tam tak an ni, thlan te chu tlem te an ni a ti avangin a bo zingah kan tel ve ang tih a hlauhawm lutuk. Tunah hian ngun deuhin ngaihtuah ila, sawmna chu hei hi a ni e. Tunah hian compare ila khawvel nen hian. A nih leh eng hian nge min ti thlamuang? Eng hian nge min ti chak? Unau duh tak teu, khawvel hi maw kan it em em, Isua aia kan it hi a ho lutuk asin. Kumin chu ka sawi ka sawi mai, min rawn haw lovang chu maw chhungte nen ka inhmu kha tho va, amah kan sawi duh chu Kim Sae-ron kha. Aw, inhre ropui, February ni 16 ka thi kha. Maw? A pui a nia. Mi hi an ropui asin, kum 2000 kumah a piang a. 2001 ah chuan film a chang daih tawh. Keini kan senior tawh tawh nen pakhatah pawh kan la chang lo. Mi career hi chu lo tur ania aw. 2001 ah khan child model a ni a. 2010 ah kumkua a nih khan The Man From Nowhere ah a chang der tawh a, Best New Actress ah nominee niin 2011 ah chuan a lar fe tawh. Kan hriat ru chuan Hi, High School Love tih te chu 2014 a rawn chang leh a, A Girl At My Door tih phei kha chu rawn lar ta lutuk a 2014 ah chuan Kim Sae-ron chu amah a intihlum ta a. Tam tak chuan a bialpa Kim Soo Hyun in ngei nghal rik ngawt kha khawvel news a rawn khat a, ka sawi duh chu mi ropui tur innghahna tur ni se khatiang ang mihring kum khat nih atanga child model atang thei engmah hniam lam pan lo rawn kal zawt zawt kum 25 em pawh tling lova nun thlahlel a intihlum ringawt mai a pianna lah kha maw khawri hnimah a ni lovin Seoul ah A khaw rinhim kha ka khaw hlui a nih avangin kan tia tumah min huah an haw dawn lo a. I ka sawi duhna chhan chu chu kha kha a nih leh tunah hian KTP loh phah nan lar kan duh a, maw nalh kan duh a, ngo kan duh a, khawvel chen kan duh a, mi hian kan hmaah hian an lo ti vek tawh a. Ka sawi duh chu hei hi a ni. Khatiang a nih avang khan kan mamawh tak hla hi Lalpan min pe zel mai. I thu hian min thlamuan thin. I aw hian min ti chak thin. Chuvang chuan he khawvel rohlu zawng zawng ai hian ka ngaihlu zawk i hmangaihtu. Ka kal bo ve lovang Lalpa. Ka chak loh chang nia min kalsan lo i hnai reng. Kan ṭah zawih zawih a khawvel tana puak zawh loh khawpa kan rih thun hi a awm a nia aw. Invawn tanna tur a awm tawh lo va, kan inghahna ber ten chim rup a, kar hnih khat kan message min rawn reply tawh loh chuan khawvel hi thim mup mai a nia. Chutiang hunah lah chuan kan hmangaih thin ten min rawn reply tawh si loh chuan Isua kan mamawh a, kan chak loh chang nia ani chuan min kalsan ve lo. Ka tui tlat nia. Ka tawp mai dawn a maw ka tawp hlei thei tlat lo i i pakhat chauh aw umm kan Kristian hla buah khan a awm a i in duh lehna khin a in lo en anga tunah ni lovin University ka zir zawh veleh kan innei dawn nia aw an tia in duh lutuk mai a ni a i chuan ani pawhin min lo nghak langin kan nawm ve theih nana te an zir tak tak mai mit tha lo sa lo ni nen University a zo tep tih khan George Matheson-a chu mit a del ti tih ta der mai. Chu thu a hriat chuan a bialnuin mitdel nupui nih a lo duh aw zawng lo, a chhan leh avang dang sawi lovin a rawn ban tawp mai a. A nun a chim chhe vek, khawvel hi a tan awmzia nei lo, a zirna zawng zawngin awmzia nei tawh loin a hria. A mawru chu maw belh tur dik tak George Matheson-a chuanin a bel ta a, hla ropui lutuk Pathianin a pe ta a. Aw hmangaihna min thlah lo tu, nangmah ka thla chau a chawl a rawn ti ta a, ka pe kir che ka nun bat chu. A chang dangah phei chuan aw eng ram tina min en tu, ka meichher chuai hi ka pe che, a mit kha nia aw, a meichher chuai mek kha ka pe che. Chang tawpah phei chuan aw Kraws kei mi chawi sang tu ka thlah tham phal tawp lovang che, an ti fuh rem rem khawp a, a mit chu del leh ta si lova. Chuan Pathianin a chawi mawi ta a, kha Kristian hla bu kha in en chuan a hming bulah Reverend tih a awm kalh tawh ang. Reverend George Matheson-a'n he hla ropui lutuk aw hmangaihna min thlah lo tu tih hi a phu a ni. Thalai teu zaninah hian khawvel hi chu maw ti mai mai hi a nia. Chuvang chuanin a tak takah chuan Isua hi kan mamawh a ni leh thin. Chuvang chuan ka kal ka kal bo ve lovang Lalpa lungsi deuhin Ka zui dawn che, chhandamna dang a awm lo, kawng dang reng a awm lo. Nangmah chauh hi nunna kawng i ni. Chuan smart takin sawmna ka siam e, ka thlang che, ka ta i ni e, i ta ka ni, min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian nang ka nei che ka lawm e Isu tih hi kan week kharna tawpah hian zanina active member rawn inkhawm te hian Lal Isua hnenah kan rinawmna thu i sawi thar ang u. A rim chuan kha hla kha kan hruaitun rem a tih chuan conference hla bu number 13 na kha ka thlang ang a, chuan speaker in unau duh tak a rawn tih kha ngai lo vang a, i Isua thlang zawng kha chang a chang nawn kan sak hunah i ka thlang che tiin ban kan phar vek chuang lo vang a, an lawm leh ngawt ang. I kha kha tul lo a.